ไม่เจ็บปะขัดรามนาจูลุงไอเมลตักเฮียนอรุณลังอาปัสลเดวิดวิดีโอลุยโตเตจูเอนินอลุงจูอเลงนีตีจูให้รัวลวินอเรียดเทียรามนาจูวิดีโอจูไว้เองมจัดไม่จูอัปเลนนลุดมายารามนาเฮียนการตำวักเหลาเลียมตาขานอาปัสลจูการอักษิเดนะอลาวจันตัวอลุงจูเลงินอคัวจูอาหารเลนีรามนายจูอาฟปาไตลร์จวนรงกวินกระนั้นในเหล่าทูเลอิเล็กทริกดีพาร์ตเมนต์ลำปังจูเอ็นเฟียตูรักเขาตูร์จวนเหล่าตียอาปาบอรัลตัววางินไตลร์จวนหมอพูร์นตั้มตักจูอันในเวรามนายจูรันทุชัวกินอันตรงใจจูมิจอนูจวนอาเตียงเนียนจวนอารุนเท่าชัวกะอันมอเตอร์เอ็กซิเดนต์นั่นละมาขานอาเกฮีอาเหล่าตีนัดเววางินกัลจูอาฮาร์สัตเลนีรามนายจูอาฟันูเอนี่รูมาชวนวลูตินอาฟันูจูอาลาวินเฟียมาไตลระจูปอนละมาชวนอันอุยเนียนชวนชัวกินอันอาร์วุลเตจูโจเตจวนเปียอันเลขทนดนเตจูละโคมินอินชุงละมาชวนอารุนลูตาอันตุกชวนไอตูร์เสียมตูร์ชวนอาบวยจุยเลงาลามาเซโนอัลจูอาลาโตเฮาเลวมายาไตลระจูอินจุงเอติกละมาชวนชวินอาปาบุงรัวอันดาคมนาชวนไลตร์จูละชัวกินอันตุกชวนตูจูอาบอลจุยงาลาไตลระจูนาวเอนี่จวนไอรงบอลไลจูอาลาปุยเวเซกไม่บุกรามนายจวนอันดำโดยจูเอยินอิเล็กทริกดีพาร์ตเมนต์ลำปังจูฟอนจวนตุมาเซฟอนจูบัตรีโลวางินอาลาที่ได้ไม่รามนายจวนอาฟันูเอนี่จูเจมเตะคอยเหลาตูเลฟิมคูร์ตูร์จูนาตียาไตลระปอจูอันนาวจูเวงทัตูร์จูนาติบุกจุดที่ที่ลันเอไลจวนเตลระจวนอนุเนนาจวนอิเล็กทริกดีพาร์ตเมนต์ลำปังจูอาฟอนเทมตีจวนโจตาอนุจวนอาฟอนทีทูเลอาฟอนทัดเหลาทูจูอาฟปาจูฮิลารามนายจวนปาวรันในเหลาวางินอาฟาเตจูเกมสังเคลเทเหลาไม่ตูร์ทูจูอาฮิลาหิมตักจวนหันวิทลังชินมาเซเตลระจวนอนุทินลุงชุงเรลาจวนลุงไงนัทุกตะกันไอนี่ตีจูอาไฮลาวาจุดที่ลิมตะกันไลจวนอันอุยชาร์ลีจูอินชุงอาจวนอารอนลวกวักมายารามนายจวนไตลรันเนนาจวนอันอุยชาร์ลีจูเอ็งทิลเงเปกติจวนโจตาไตลรจวนอันนิมาสลมาอันเอตูร์อันดัดทัดจูอาเปกทูฮิลินอันอุยโจจูอาโจโตทูจูอาฮิลบุกาไตลรจวนอันอุยจูปอนละมาจูนรวยชูกาเฮติลาเฮียนรามนายจวนอันเอ็กซิเดนลายะทิลเคงจูอามิตลาจูนอรุณลังเตลรันอรุณเอาลงโทมาจูนหาร์ชูกินเตลรจวนอันกดโซลาจวนไม่เจ็บปากดุมสูตาอินทวมอัทุดทูจูอนุจูรุนริลารามนายจวนรังตักจวนอันตุกเวรตังจวนอันเอนาเตลรลาจวนอันเอาจูอันกตาไม่เชียดุมสูตาอินทวมจูซอมบี้นี่ไม่เทนี่ตีอินแล้วตีเทเวรามนายจวนอาฟันูจูเล่าเราตูราเราตีอินอันอุยชาร์ลีเนนาจวนอันกตาไม่เชียจูบ่าวโตเราตูร์ชวนเราตียารามนายจวนจูไม่เชียจูอาบ่าวนี่ไม่เทนิตียอาฟาเตจูฮิลินเบตูราจุกชัวจูตุมารามนายจูนูเบตูร์จวนปอนาจวนชัวกะอันอุยชาร์ลีจวนนัสตักจวนจูนูจูอาเราบ่าวกะรามนายโจนัจูเฮลาอังไม่จวนเราอมินรามนายจูนายตะกาจวนอวกัลนายานายตะกาอวกัลเพตากาจวนดุมสูตาอินทุมนูจวนเอ็งตินเงเฮตาเฮียนกอมเทติจวนอาเราโจดพงมายาจูโจนาวังจวนรามนายปอจูอาบวยดุนักมายาดุมสูตาอินทุมนูจวนรามนายจูอามิงปุ่มจูเราโจดเลยรามนายจวนอาโจนัตจูอาช้างจวงละวะปุยง่ายนี่อาลันตักละวะจวนอันรำชุงจูชัวสันวัดตุรจวนนาตียาดุมสูตาอินทวมนูบกจวนรามนายเมนาจวนจนปุยตูรินมีสมตง่ายแรงเอ็มติจวนโจตารามนายจวนช่างตะเหลาจวนอปัสสลชัวอาเลดวัดตุรทัวจวนอันวาวจุยาดุมสูตาอินทวมนูจวนอปัสสลจูเลวเลตูร์อมโตเลวทูจูโซยินรามนายเลอาชุงกัวเตจูอาเรียเจียนเมลเวียวไม่อันอินซีรันหุ่นอันมอเตอร์เชตเอาปอจูอารุณสวยชัวกะดุมสูตาอินทวมนูจวนตรงเอนี่ตีไอสวยดูบกซีละวะอันเชียตโตจงจางเล่อามาจงจางเตจูอาเรเจียงไม่บกซีอะรามนายปอจวนอัลลาวเดาติตามายาอาฟาเตปนิจูปอนาจวนอันรุนชัวกะ
ramonai chuan rang taka in chung lama le tur chuan atia dum su ta in thuam nu la chuan afa te pahni chu an min that to thu le e tan po an tlak to thu chu aron suya chu thu chuan ramonai chu ati hlau tak zetani ramonai chuan an ram chung chu rang taka chu san vat tur chuan atia dum su ta in thuam nu chuan voin hi ani chu ni min som na chu karon change ti chuan aron soya akut pahni thi nuang mai chu ron tilangin ramonai chuan a hlau hle maya a thei anga chak chuan in lampang chu pana chuti ar in akal pel lai chuan an ar ho chu an lo thi vek ani ti chu awa mu boka ramulai chuan a motor chu an start dona ma se nung thei tlat lo a phone charge po chu a lo kalmi lo maya tailor chuan anu chuan nge ti chuan an in tuk ver tang chuan a lo thira an ui chuan dum su ta in thuam nu kha a lo la bau chiam maya dum su ta in thuam nu chuan a kut churam phar chuakin ui ma chuan hlim thla hi ron omin ui bau lai po chu a top zui mak maya tailor angai tha chia lo chuan anu bula chuang kal chu tuma chuti lai tak chuan anu chu ron lutin kong khar chu aron khar ngala dum su ta in thuam nu chu kong bo satlia mai ni thu chu a fa te chu hrila engalo omle me lo takin ti in motor lama chuan flashlight a lak thu chu a fa pa chu hrila tailor chuan eng thungen soidun ti chuan chik tak chuan anu chu lo zot leya ma se nu chuan chuan lam dang te siam chuan a fa pa zo na chu a chang ta lem lawa ramonai le afanu eni chuan dokana chuan ice cream chun eiduna heti lai hian tailor chuan an tuk vera tang chuan mi khwal nu dum su te in thuam nu chu a lo thlir renga an tana hlo ompal thei ni ti hre in anu hne na chuan a pa silai chu la a vo tur chuan atia a vo hre ni chuan amane ti thei thu chu tailor chuan anu chu hrila ma se nu chuan a thuron chu a pom lo ani ti hriat takin aruma lut to chuan a lo tia tailor chuan engma thut po thleng pal thei ani ti hre in atuk vera tang chuan mi khwal nu chu a thli thlai de urenga ramonai chu a fa paruma chuan ron lutin aron bia a chuti a imbek lai chuan ani chu ron lutin mi khwal nu chu a omna aron nei viau to thu chu aron hrila rang taka tuk vera tanga an han en chuan ani thil soi chu adik ngei ni ti chu an zuk mu ngala dum su ta in thuam nu hlim thla chu motor chunga chuan aron che pheya thil rit takina andel ang mai chuan motor chu aron hniam ruai maya ramonai chuan a hliam te chu an en vela tailor chu thu thlenga chuan amu thluwa ani chuan a homework chu ati ve mek boka thom chu are rui maya an ui bo la chu are mak mai boxia ramonai chuan an ui chu endik tur chuan pona chuan ava chuaka an ui chu a chuang nge ni doni a chen chu aloin phel dei maya an ui chen chu an pota leya chuan aloin phuma an ui thlun na chen chu han pot zelin a topa chuan a in phelani ti chu a mu chuak ta ni tailor amu hi lai po chu aron hara ramonai chu amu ta lo chuak ve em thunga tailor chuan anu bula chuan an omna tanga in nai bera chuan vakala chuta tang chuan police chu phone mai chu tha in a hria a motor chuan reikal ni lo ma se nu ber chu a ke na ta wangin motor chu a khal thei don si lova tailor chuan motor chu khal thiam sol ma se anu chuan arem ti box si lova motor han khal em tur chuan alano panglu tuk ni chuan anu chuan a ngai saka tailor chuan eng thilemoni an ti ngai ni chu na hria a an nei ber fa ma chuan kalmai chu tha in a hria a ma se chu po chu anu chuan alo rem ti le ta chuang lova a thil soya piang mai anu in alo hnial zela wang chuan tailor chu a thin rip hle maya a bolken lai chu banga chuan a vom sota chu thil chuan anu chu a ti thin rim ve le chhonga ramonai chuan chemte chu la in ngai tu na thalo zet mai chu arun neya ronding chukin tailor a bol chu pona chuan a paisak ta dei maya thil thalo chu tita em lo chuan afanu homework ti dik lo chu a how ta zoka chung khat pa ber davidan aboral sanatang chuan an chung kwa chuan har sat na lian takan to kani ti chu hai ruala ni lova ramonai chuan afanu chu kwa dar thalanga an thla chuan ramonai chuan afanu chu lo vita ma se a han in en chiang chu
lukham hi alo vit lau maya bathroom lama eni chu lau thong ti hriat tak hian arun au chiam maya an vakal chu eng thilemoni hi lo rapin chu chuan a ke chu alo tina a anuin anau ke boipui lai chuan Taylor chuan pon lama dum su ta in thuam chu alo che son le empty chuan uluk tak chuan alo endika Taylor chuan engma tilawa omreng chu aning ta deuh ni turani thir tlon hi la in pon lampang chu pana chutia kongka khar lai chuan anu lem ziak dum su ta in thuam a hmai khu hi alo lang theya chu thil ziak chu ponami ang chi chi chu ni an ui chu an en kola a hmumi lo maya ar ina la chuan thisen te chu alo kai nuai maya lau thong tak chuan an motor da na lama chuan atlan pheya dum su te in thuam nu chu a en le zeu thina an motora chuan thu in tinun chuan tuma chutia wa hoi phele chuan dum su te in thuam nu chu a hmuta hau lo maya abul na ya chuan thom hi hria in dum su te in thuam nu khan pon lama chuan alo kal huala him thlalian tak mai hi motor accident na chunga chuan omin thli chu ron thoi in motor khu na chu arun in hlipa motor chu alo chena sal hle ani ti chu awa hmuwa dar thalanga chuan dum su ta in thuam nu thla chu hmu in reilawa chu thil chu abo zuya polama chuan limthla hi hmu in kongkhar lampang chu arun pan hnai zel ni chu na hria a tlan chuak thutin a hlimthla hmu na lai chu atiang ken chuan an hlap truai maya grass aron lutum anu chu tlema an hlap fu lo chawani ramonai chuan thinrim takin Taylor chu in chung lama lu tur chu na tia heti lai hian dum su ta in thuam nu kha chera chuan alo thu le reng towa in chung lama chuan Taylor chuan anu chu zo na chi rang rang chu a zo chim maya engwanga an motor chu nung thelo nge ti te pon lama meichia mai khu tlat mai chu tunge nia a hri empty te chuan a zo ta ramonai chuan ven him chu hi kadu mai ni ti chuan a lo changa Taylor chuan anau hne na chuan anu chu ring to lo tu le dam doi aina sata wangin aril ru a chiang chia lo nia hriat thu chu hrila anu thin rim chuan container hian Taylor chu avom throi maya Taylor po chu thin rimin aril ru chu anat hle maya apa ru ma chun lutin ai lok nana sefa apa silai da that chu awa mu chuaka ramonai chuan afapa chu kongkhar hong tur chuan atia heti lai hian eni chuan pon lama dum su ten thuam nu chu a che sonem ti chuan alo thi thlai ve buka ramonai chu room le lama chuan man mo taka vakalin avatlu suala chuatlu thoma chuan afanu chu aron hoile ta heti lai hian pon lama dum su ten thuam nu chuan in chu aron nei sot hle maya Taylor chuan silai chu lo la chukin silai mo chu pakhat chia chu lo oma Taylor chuan anu chu room chunga chuan loknanin anau chu lo hon mi lo tur chuan atia pona chuan a silai nen chuan a chuaka dum su ten thuam no chu an ram chung tang chuan second som chunga a chuak lawani chuan aka tur thu chu hrila Taylor chuan number chuan chira hati la hian dum su ten thuam no chu ron dingin a mai khu na chu aron honga ramonai po chuan afanu hne na chuan an room kongkhar chu ron hong tur chuan atia dum su ta in thuam no chuan a hlim thlamang chuan Taylor chu aron ti thaya anu ramulai chuan dota hril thu le apa te accident zana thil thleng dik tak po chu thu dik taka hril lawani ti in Taylor chu hrila eni po chuan anu chu lo khonga in kongkhar chu alo hon saka heti lai hian Taylor po chu in chung lama chuan alo lut le towa Taylor chuan anaw chu anu lakatanga lataka tur chuan atia an accident zana thil thleng zong zong chu anu chuan thudik lawa hrilani ti chu a hretawa anu ramonai chuan ruwa sur wang le kongnal wanga accident ni in a insoya ma se chu chu ani lo melani ramonai po chu in thiam lovin hetiang hian chumi zana thil thleng chu aron soi chuaka anu pa chuan zanri ai chuk dunin atir chuan an hlim dun hle maya ma se David a chuan an che nei thar chu ron soi chukin ramonai ti lo zong chuan an in thar chu nuaman ti in an hlim tlanga ma se ramonai chu an in thara chuan nuam ati ve theitlat lo maya chu thilawang chuan an nu pa chuan an in hau dun tamaya ramonai thin rim chuan chabi chu la in an thil eina ruma tang chuan a chuaka
motor po chu David a chu khaltir du lovin ama chuna khala angai tuana chuan alo cheng deuh nge ni an kota korfual dum hanu kha lo mu in motor pakhat nen chuan anin suzui ta ni ramone chuan afa te bula chuan an pa David a chuan an tan malam hun eng taka thlir sak thu te chu hrila pon lama dum su ta in thuam nu chuan an thil soi te chu alo hre phak vek towa a hlim thla chuan an in chu aron pan hnaya ani chuan anuina a pe chu sak to Taylor a bol chu in chunga lo le reng to ni ti mu chuan makati in a hlau deuh hleka dum su ta in thuam nu hlim thla chu in chunga chuan rong kal kualin thil te chu aron ti che a chu thil chuan ani chu ati hlau hle maya kongkhar te chu ron ti kharin banga chuan a hlim thla chu aron wak chawa chu thil chu ani na mu chuan ring tak chuan a awa chu au thoma chuan Taylor le anu chu rang tak chuan an rong kal ngala dum su ta in thuam nu hlim thla chuan la du tok mai lovin in chunga bungrua chi rang chu aron the thla top top maya pon laman chu chu arem ti lovani chimte chu boro ka chuan ama chon rong kangin Tayloran parda kharwal chuan chimte chu atlale hlau maya an him le thei hramani in chung lama chuan tlan chawin chuta po chuan hlim thla chuan aron la zui zela in chung to ber atika thleng chuan lon chawin chulai thleng po chuan an him na chu a tak tak lova him thla kut chuan ani churun manin aron hnuka ma se Taylor chuan engron lu na chu blockin chu vele apo na po chu atop zui vele ngala tuna ri tan chuan an him ri ani mela ma se khuala chu a thim ruai to mai sia jinglama karen lo la chu an la siam thalo nge ala thailo zui thim chuan an in churun tuamin thlaswal chuan an chena in chu ron lu khung chu tomin bangle ceiling te chu aron tir dop dop maya thim jingkil khata chuan dum su ta in thuam nu lo thu chu an vak mutamaya rang taka Tayloran a flashlight a avachun chuan eng thil ma chu mu tur alo ommi lo maya ma se pon lama dum su ta in thuam nu thuna cher chu alo omani chu mole an den ve du khopang chu le an thil mula chu an musual lawani ti chu an chiang boxi chu hlim thla sual nu chu ramonai hnung lama chun lo omin an flashlight chu aron ben thlak saka ramonai chuan golf club chu la in chu tiang chuan a thlam mu chuan lapa ramonai chu chuata chuan chu thla chuan the thalin Taylor chuan pui chu watuma ani po chu chuata chuan alo the thal velea eni chuan flashlight chu charin room chung chu ti enga room enga chuan dum su ta in thuam nu chu tak nei chuan aron kala a hmaila chu thi nge a hek deuh huam ni chu na hriata dum su ta in thuam nu chuan eni chu pan hnaya dum su ta in thuam nu chuan ka fanu hlau su ka hroi ho don che ni ti chu na hrila Taylor chuan thil thleng chu a en top maya thim chuan eni chu la in an bodun zui ta ni an torchlight chu in hnoi lama chuan aron de a in hnoi lama chuan an omani ti hria in Taylor le nu chu in hnoi lama chuan an chuka light po chu a in son ve zela ramonai chuan afa papula chuan ama akaladu thu chu hrilin chu eng chu ama chu na zuya compartment pakhata hian lut phain kong jim tak hi alo oma chu kong mak taka chuan afanu o chu hre in akal ve zela room pakhata hian awa chuang chuang nol maya chulaya chuan apasal hi khuma chuna lo mu a apasal mutna chuan vamu ve in ataksa te chung khoya ma se bana ta tu chu ale ling zong chuan alo oma an hoi kwal chuan thil eng kim mai chu ale ling vek chuan an lo omani ti chu muwa anung lampang atang hian David a chuan alu chu pon dum hian rongkhu thutin thothei lo chuan a siama an har chu le chuan pona dum su ta in thuam nu kha alo nia in chung lama tanga rongkal ama nen tho chuan in be in atira zona engtin nge heta hian kom thei ti chu alo zot leya a mai khuna an po thlak chuan etika hian chera hian alo thuwa ramonai chu thladum nu kha lo ni in eni chu lau lo tu le anu ni thu chu alo hrila abula kal tur chuan lo ti in afanu chu alo poma asin chu lo in thlakin afanu chu lo soi har hi alo tuma heti lai hian Taylor chu room chunga chuan ron lutin ramone chuan thil dang lam chu mule in
Taylor chu rang taka anaw chu puitur chuan atia asilai ken chuan thim lampang chu tina hlim thlanu nen chuan anin hmachon dun ta ni hlim thlanu chuan ama soi angein ama puitura local ani thu chu hrila romane chuan hun kaltowa khan silai mu zong chu lo da bovin mukha chia chu alo da banga chumi mang chuan ama nun na la katumani chu thlatum chuan kar khat chung te me mai he hun thleng tura atong trai na chu tun hun hi ni e ti chun a ron soya a soi omzia chu ama nun na la turin puina alo di la lo ni ramone chuan asilai chu la in ama chu in ka hlum chu tuma afa te chu an himangem ti in chu hlim thladum hne na chu na zota afa te chu in hnuya chun zuk mule in fam nai berakal tur chu na tia athim ema wang chuan flashlight nen chuan an kal duna afa te an kal liam hnu chuan ramonai chu atika chuan chhole in chera chu na thuwa thil thalo tak mai chu ti chu tum ta ni chu hlim thlanu la chuan lo fuin alo puya chuti lai chuan afa te chu lo let le in thil thalo tak mai ama nun na la ka tum po chu a thul vele ta ni an pathum chuan an in chu chua sanin fam pakhathi an vathlenga Charlie po chu lo la thi lovin an kenga chuan aron let le boka anin ruak towa chuan ramone room hi aron langa chu ruma chuan ati press laya painting pakhathi aron langa a ming chu a let ling zong chuan alowin ziak boka he thon thu top dan hian omzia chi hrang le entir tam taka nei thei mela atopa a ming a let ling zonga in ziak hian him taka an pathuman dam chuak kha tak ni lovin a tak zoka chuan an vai mai chuan an thi zok po alo ni mai thaya korfual dum ha pona thu po kha tak ni lovin ramonei ngai tuna ama thoni in an soi boka he thon thu top dana hian thutluk na felfai taksiam a har hle ni